Chibai ule, awle hei tun tumah hianin ah prank ropui lutuk mai kan en ho lawk dawn a, tichuan hemi zawhah hianin mikhual thleng fu lo tih kha kan ngaithla ho leh bawk dawn a ni. Tichuan hei he thil thleng hi November ni 14 atanga ni 16 inkar a, ah kum 2025 hei la hnai vai viau mai a, ah Sailam Branch K3P leh Lungchhuan Branch KTP ten Sailam khua Presbyterian Kohhrana biakinah khanin rawngbâwl hona an nei dawn a, chutah chuanin umm hei Lungchhuan Branch an leader te an va thleng a, an mutbu te nen tiang khan an bag te nen an bawng bawr hle mai a, an thlen in pa tur Pu Muantea hei pa fiamthu duh tak mai kha a ni tih hi a chiang a, biakin bul lawkah hianin an in a awm ni. in a hriat a, aw nimahsela biakin a hel pui hrep mai a teng khan maw kawng chho step chho tam lutuk ah khanin a mikhual te hi a in a luh pui tha mai lo khanin a thui zawngin tiang khan a hel pui ta vak mai a umm pui miah miah khawp mai a mikhual a te hi an mutbu te leh an bag ken te hi an bawng bawr bawk si a tiang khanin hei a lo fiam a umm. Pa rilru zau tak mai kha a ni a, tin a fiamah te pawh hi umm pa fel tak tak ka rawngbâwl na kawnga aw inhmang tak tak kha an nih avangin an rilru hi a tha tih kha a hriat hle mai a, tichuan engtin nge an han inhruai chhoh dan vel kha kan inhau lawk dawn a ni. Pu Muantea. Kan insem zo a, tunah hian kan secretary mikhual tur te tawp nan thlah thla dawn a ni. Aw Pu Muante hi hei an branch ah hianin secretary ni lai a ni a tichuanin hei an eh thlen hun hi ni a sa bawk si a an thiante ho chu an thlen in turah te ang khan an sem vek tawh a a tawpna ber atan an ni hi tiang hian an hruai kual kha a ni a khimi an biakin hnaih te hei helaiah hianin. Aw ah camera hianin a focus a aw helai mi hi Pu Muante te in kha a ni mai ta a biakin hnaih te ah an awm a aw biakin atang khan an lo hmuak a han phei keuh kha a ni mai a mahse a chhuk thlak pawih a khutah hla theih ang berah te ang khanin umm ni sen sa hnuaiah maw thlan tla phungin hei. Step chho tak tak ah te tiang khanin an lawn pui vel leh a, a hel pui chiau mai a ni. Umm a khai heti hi chuanin inthlahrun pawh a awm lo vang. Chhung leh khat ang maiin tiang khanin a inpawh nghal em em dawn a, a tha phian a ni, hahthlak deuh mahse. Kal kual tawh khawp mai saw saw biakin kha a nia biakin biakin kha a nia i biakin ti hian prank ve khawp mai an hah tan tawh khawp mai a chimawm ve khawp mai muan te hi maw. Amah chu khi tak hi a inpu chho thur thur mai secretary mahse Aw he khei hei biakin kha ni mai a kan kal bial tep tawh a aw hei hi lungchhuan lampang kan leader a ni hei. A rum dut dut tawh mai kan secretary hian nga ti teh hrep nge ni hei biakin bul mai kha a nia hei biakin hi nia aw hei hei hi nia a tawp tawp ah chuan a luh pui ta an inah hei kan kal bial lo chauh a ni hei. Ai kan secretary hi a sual riau mai hei a mikhual tur te prank ve khawp mai hei kan lut ta chiah a ni pen 20 thum vel lek a lut phei mai tur kha lo prank ve a ni kan secretary hian hei kungvuan te an in kan lut ta kan lut ta. A nuam dawn a ni an rawn thlen phat atangin ti hian kan han fiam nghal bawrh bawrh mai a ni. Aw e khai a hlimawm hle mai umm hei a Pu Muante hi pa fel taka ni tih kha chianga bula awm pawh nuam viau vang umm tichuan Reife kha chu tiang khanin an hrethiam chiah lo a hnuah khan an man chho ta a thil awmzia kha marawh chu umm ti hianin an inpawhna kha engtinge ka sawi ang ti pung dawn a ni maw an inthlahrunna tur kha a awm zui dawn lo va. Tikhan tlang nel takin an khawsak theih phah zawk hlauh dawn a ni. E khai, a tha. Umm, tiang hi an chin zauh zauh pawh a pawi lo. Awle, tikhan Pu Tlangthanmawia'n mikhual thleng fuh lo a sawi hi kan ngaithla zawm leng a, a bul atanga tawp thlengin min lo ngaihthlak sak ula, in lo hlimpui te pawh kha ka beisei a ni. Umm, engtin nge mikhual thleng fuh lo tak tak hi awm ve thei a? Umm, an ni hianin eng thil nge an tawn ve tih te kha hriat a chak awm tawh khawp mai, in ngaithla teh ang. Champhai khanin Khawzawl kal tur khan Chawngtlaia kal tum ka ni ta, Khawzawl bus ah ka chuang tha tur kha Bazar bus hi pakhat chiah kha a awm a, umm Pu Ruata te bus saw a ni ta, Sumo tih vel hian a awm lo ta maw? Motor kha la vang lutuk ta. Tlai dar hnih a chhuk thla tur kha nia, khami tlai dar hnih a chhuk thla tur kha ka lo nghak rei ang reng sia, chuan a rawn ding kha ka bag vel kha ka va inhlang lut ve vek tawh a, chuan driver pawh kha lo la an thingpui in in bo leh daih bawk sia, passenger khan la awm mumal bawk si lo kha an van rawn rei ek a ti ka ning deuh kha ka chhuak a. A thlang lamah khan kan leng thla ve zuai kha. Kha kha ka chhuak leh chiah kha an lo tlan leh si. Chumi Champhai i police check gate thin veng thlang englo khian tuna traffic point bula check gate awm lai khi ania. An tlan si ka han um chho a, ka au a an hre phak tawh si lo. Ka bag vel a awm vek tawh bawk si. Motor dang kha awm tawh dawn si lo a, khami khan um thla kha ah hemi chapal ke kar zeh ang chi hi ka bun a, han um tak tak kha chuan a tlan chak thei lo a, chapal bun kha ka ban rek ah ka kut phah ah kan zep a, ke hlap in kan bei thla tak tak mai. Ka kutah ka nghet a chapal kha chuan ka um thlak kawi hnih vel ka um thlak khanin motor dang nen khan an in tawk ta kham in pel tur kha kawng khi a zim ve a pakhat zawk bag a amaw ka ti inside kual viau kha a ngai a chutih lai te chuan ka zuk um pha thei hlauh a motor ka chan chawhma chhung zawng ti mai ang khami chhung zawng khan. Ka kua kha dik lo tlat mai a, daikal kha a chhuak sek mai a. Tiang lai te kha chuanin daikal in kha nia commode tih ang chi toilet ang chi kam lo a hran pah a, inchhunga daikal kha a ni lo a, mi ek in kawmchar an sak maw tih ang a daikal thin kha la ni ve deuh vek tho a champhai pawh kha. Vawi thum lai hi daikal in ngai hi ka zuk hawh ngawn a, a kan la deuh. Tah pawh khan hrehawm tawh khawp mai a, aah damdawi ti mi emaw te kha damdawi kha mu mai chi nge nuam ang khang lai khan damdawi ti emaw te khaw min ti hman deuh a maw daikal in hawhna te khan mahse an lo phal ve zel tho a an kawmchar daikal inah khan vawi thum hi ka zuk inthiar hman tawh. Chumi hnuah chuan nia motor vel chu a in a rawn hung ta, chutia kan chet chhiat leh zui nghal chu. Khami tum ka um thla kha chu ah ka chapal kha ka kut zung tangah pawh ni ka ban rek ah hian a englo vak pawh ka rawih ve hle in ka hria ka ban rek ah ka rawih a bei thla tak tak mai chu ze kan Pathian zarah ka zuk um thleng hlauh a chuan ka chuang ve thei ta chuan khami ka san pen kaw dik lo a kha Tuipui kan thlen khanin umm bazar ang awn tia tuipuiah chawhmeh dawr eng nge an hnah tel leh eng eng emaw neuh neuh kha a awm ve a tuipui lui bulah khuan tah khanin ka rei kal kha chhuak leh tlat mai a. Tah chuanin khatin a han chhuk sap sap a then thingpuiin in a tang ka dei kal chu ka dei kalna tur kha ka zawng ta alawm le. Tuipui pawh kha ah khati lai te chu hmanlai nia an tha lo na lo sela a rei ve tawh em a. Local in kha an lo nei mumal lo ve deuh fur a maw? Ka zawt a kan nei lo lo ti zel chi local in chuan a lian hnuaih ka chhuk thla leh ka zawt ka zawng phei zel a chuan pakhat hi Ih kawmchar ah hianin enge daikal in chhe ve deuh mai ih a bang te pawh kha sai zar kual deuh mai niin ka hria tihah te khan va luh ka chu pakhat khan ka lut ve chiah ti bawk si Va lak lo thei ve. Nia chuan ka lo nghak a a rawn daikal zo kha. Ka va lut ve. Ka thu fel che kha kan bus chuan a bawk chu a tlan leh deuh. Lei kha a zawh phei thir lei a nih kha tuipui chu hma chuan maw thir lei kha a nih kha thingphel a chhuat a nih kha. A zawh phei ri ta rum rum mai. Kei ka kal tan chiah si. Chuan hmanhmawh deuh chuan kan ti sawk sawk a. Chuan A khat te ka awmna kan chhukna han tlan chho leh a, Champhai lama han tlan chho leh a, lei lama um kual tur kha chuan a ngaihna fam tawh lo ta. Hetah tuipui khu a hnar ramah khuan ka dai kai phei ta maw leh khalh tumin a thuk lo a, tha lai nia mal te thleng vel lek te hi a nia. Ka dai kai phei ta bawrh bawrh ah chuan A lehlam kha chho ang reng a, a Khawzawl road lampang, a Khawzawl lam ram lampang kha. Kawngpui ka han thleng tlem tawh, inchhung dung chen vel deuh hi aniang ka han hmu hman. Ka han au, an hre tawh si lo. Ka han nang lo leh chiah chiah, an tlan tlang leh. A han lak lo bawrh bawrh leh a. Lak lo tak a, tah chuan an tlan tlang leh a. Khan tih ngaihna kha awm tawh hek lo. Chuan a tuipui khaw chhung lamah khan ka chhuk thla leh a. Lei bulah khawn ka pu te ka pu thianga te an awm a, ka paphai ro te. Tah chuan ka zuk sawi a, ka paphai ro khan rua kha a lo chik kauh kauh a. Ka bike hian kan va um mai dawn ni a ti a. Kan um bike kha a lo neih dawn hi chuan changkang hma maw? A kan um pha tawh lo ang motor remchang. Lo dap leh mai ang ka tia khan min tlan san ta thawmhnaw kha phur vek bawk sia a hnuah khanin 407 ruak deuh mai hi a lo kal hlauh a chu chu tah chuan kan lo ti ding a a chuang phei ve ta chuan Khawzawl ah khanin ih kan va um khat a Khawzawl ah khanin a passenger te kha an chhuk neuh neuh a khatia sem phei deuh ngaih vang aniang chu an inhlang thla vel neuh neuh kha alo ni ve avang khan keini kan chuanna kha alo ruak ve bawk nen 407 Khawzawl khaw chhungah chuan kan va nang leh thei ta hram a maw Kan va nang a, chuan ka bag chu ka han la a, chuan kawn zar a hei helam chawngtlai lam kal tum tan chuan ih enge motor dang chan leh na tur kha awm lo, kawn zar a thlen tum kawn zar khan ka chhungte ka thlen na thin ka pi te khan awm a, ka thlen tum kha a ni a, veng thar atang chuan a la hla ang reng a, kha kha bag ka la Khan phei tur kha thlipui a rawn tlo a rawn haw leh bawk si tu rawn haw a kan la naupang ang se kum 14 vel lek nei chuan khawvel te chu kan la. hmu ropui viau nia kan naupan lai chuan kan la naupang zak zum bawk nen kan ti tlangval ve deuh ti tuai chu ni mahse kan mizia kha la zum zuk ve a. Mahse ka tiang to haw ngah kha chuanin Kawn zar saw kem khat lai la niang aw, heng thar atang sawn ka thlen tumna kha ka hmel hriat loh inah khan ka tlu lut leh a, ka lut leh a, chuan sur bang thei mai si lo chawi an duh tawh si, chawi ve kha chu ka ngam si lo maw, a chawi ve kha ka ngam si lo va, chuan ka Ka tei ka tei mai a, a tukverh kha ka thlir ka thlir mai a, ruah kha la sur bawk si a. Chuan an ni pawh kha an ei mai bik lo a chaw kha. Chuan a rawn han hun kha awm ve ta. A han hunah khan ka phei leh ta. I ngawi tih khami tum kha a van inchhun zawm em em tih ka sawi hian ka hriat bel leh zual tlat mai chuan chuan ka va phei leh ta chuan zanah khanin i ka nu hrang lawmi te pawn la dam anga amah pawh se zawt leh ila la hria ka Pathian hlima nena an inneih lai kha nia maw zanah khanin umm Sawtah kan leng dawn a tian in lo nghak mai rawh aw an ti a, kawngka i kalh loh chuan a inhawng zel a ni an ti a, chuan in kha ka lo nghak ta a ni. Chuan an ni leng kha hei an khum khum ai thawmhnaw chhia dah khawmna mai mai angah hian ka lo tlu zal ta a ni. Tah chuan khami ka tlu zal kha Kawngka kha ka kalh vek bawk sia, kalh loh kha chuan a inhawng zel bawk sia maw? Chu chu ka kalh kha ih ka lo mu nghet em em a ni motor kha hei tleirawl hian ka rui deuh reuh thin a motor hi khami ka motor rui kha nge niang aw ka tia an rawn haw kha. Min kai tho zo ta re re lo. An leng rawn haw khan maw ka harh thei la re re lo. Min kai tho zo lo a, ka mutna kha an an bang kha rangva a nia, rangva bulah a nia ka mut, a bang bulah a nia an khum ah khan dah maw khum ai thawmhnaw chhe fawmkhawm deuh mai mai na mutna siam loh kha thawmhnaw chhe ti mai ang thawmhnaw chhe chhawl eng emaw mai mai tih kha. Chuan an mang ang ngang a ni. Ka mutna zawn te kha thing fak ten an hlap a maw rang phak a. Ka harh thei der chuang lo a. Zing an sawi leh dan chuan i an zing an sawi kha ka hriat a ni mai a keimah zin la nana chuan zuk te ve tek lo le. An thenawm te pawh rawn chhuak khawp a maw? An thenawm te Lalchin kha tia chuan Lalchin vel khan a nih kha. Lalchin an rawn khai chhuak a, a in awk hlum an lo maw le an ti a. Ka in awh hlum khan ring a maw? Ka rang va bang bula mu si ka thingfak te nen hlap pawn ka harh thei rei lo a maw? Chuan i thingfak te khan an hlap a. Chuan ka harh thei chuang si lo a, a tawpah an darthlalang pakhat an chhu keh a maw? Ka tang chuan skateball an hawng a, chuan an rawn lut a, skateball kha an hawng ta, amah kha lei in a nia, lei chhun zawl lei in kha a nia maw? Tlang pawngah te hian lei inah te hian an awm a, chuan darthlalang pakhat an chhu keh a, ta tang chuan skateball an hawng a. An rawn lut a, E, hei hi a la dam reng mai a, a la thi lo an ti a. Thenawm te pawh chu an ṭin dar ve ta maw? He khai pui miah miah khawp mai, a mutui a awm hle mai a, ka ti ang a, inawk hlawm emaw te han tih khawp a, thawm kha an nei na a ni kha. Umm an ngaih tha lo ina tih harh an tum dan zawng zawng a te mahse khati chung khanin a harh thei tlat lo mai a a mu tui ve hle tih kha a chiang a a zahthlak ve khawp ang thenawm te ho tih khan han rawn an han pun a an rawn kal tawh si a thi ni anga tia ngaih tha lo lutuk a umm khatianga kawngkhar kalhna ten han tih chhiat a an zu luh a. Ni lo la mutui mai mai lek kha a lo ni. A zahthlak dawn khawp mai a, marawh chu thil awm thei kha ania hetiang te hi. Hei tumkhat chu kan zeh ve duh a chu eh hei TKP an ti mai a, Baptist Kohhranah chuan thalai ih khang khanin rawngbawlna neih tumin hei a hmun chu sawi ta kher lo ila tah chuan kan thian pakhat khanin ka tia bag te nena thlen ina kan han lut chiah kha eh helai hi in room tur a ni e ah va indah fel ro khai tia room ah khan kan zui lut a chuan thlen in pa kha hnung lamah khan a lo kal ve lo niin hre tawh hek lo le an thian pakhat khanin room a luh pah khanin khum kha a kut Chang hianin tikhanin an khawng kauh kauh a, ruh tha ni a an rawn tia ring deuh mai khan a rawn leh hawi kha kan hnungah khanin thlenin pa kha min lo zui reng mai sia khi thu mai a ka tih ang deuh khanin umm chet chhiat hi awm ve thin a ni mikhualna te pawh hian maw tun tuma mi pawh hi a pui miah miah khawp mai a muttui dan em em a hi tichuan engtin nge ni zel ngaithla leh ang. Chuan eh kan han suan zing chaw kan han khawrh kan ei chu khatiang em em a chaw kang chhah kha a la hmu leh ngai tawh lo reng reng. A mawng hi in chi khat zet zet hi chuan a chhah ang a aina tam mah mai thei a ni. A kang a chu maw? Aw a Thleng mawng fu kang lo an maw? inti ve hle dawn che ni chu a. Nia, zung hnih bawk vel hian a kang kha kan kham lo deuh il mai thei chawk a, a tlem ta vek a maw? In chi khat ai chhah hian a maw a kang a chuan a bang a bang kual pawh kha chhah deuhin a kang kual bawk a maw? Chu chu lawm khati em em maw muttui kha eng emaw an ni pawh khan an tia suam hmangin muttui nan rawn thlem an dawn le te an tia mahse Zana ka mutui em em dan kha kei pawh hriat thiam har ka ti. Khup mai a maksak ka ti a kha kha. An la dam chuan an theihnghilh dawn bik loh chu an la sawi ve fo dawn che chu a. Nia e, dam e, mahse tuna an sawi chhuah loh chuan mahni chet chhiat lohna hi chu va sawi chhuak nasa an la hria ang a maw? Lo ngaithla se an hria ang a, an la dam tho a maw? Mahse, sawichhe leh chuan mahni chiah chhiat loh ni chu kan lo theihnghilh ve thei mai a. Mahse, kei chuan ka theihnghilh thei vak lo a, sawi leh na chuan an Theihnghilh a har dawn em a ni chu. Khati ang mikhual han nih nak a lai a, zan a thenawm kaw veng nena lal ṭin nena rawn kal ngai bawk ka tuk zingah chaw lo chhum khaw lo vek ka bawk si. Chu chu chet chhiat a indawt turu deuh chu nia. Che che hle mai. Nia, Champhai bus ka chan atangin bus rawn din hma atang khanin ka buai tawh a, atang khanin a thui ang reng khawp mai a. Chuan ih chhiat chhiatna hi ka ngah ang reng a, a chhiat chhiatna zawng zawng chu sawisel a ni lo ang a, ah mi pawh hian che chhe ve tho ang an tiraw mihring. A chet that reng theih hlin em? Nia, mahse ka tia chet chhiatna ngah tak hi chuan chet thatna pawh hi kan ngah ve tho a ni lo a. Chet thatna kan ngah mahse han sawi tham tling si loh te te hi maw. Sawi tham tling em em si loh hi chu kan nei ve teuh tho a nia. Min han hrilh zel rawh chet chhiatna chu ngaihnawm em mai, a hlimawm bawk si a. Ka champhai lam bawk kha pakhat ka la sawi leng a maw? Umm hei chu rei lutuk vak lo tila rei ve tawh tho kum 20 chu kal ve leh tawng a sang hnih ih bike TVS te hi ka nei ve a chuan TVS hian ka han zin chho ve a driving license pawh ka nei chuang lo a sikala zir tir ang reng deuh hlek khalh chu ka khalh thiam tho a mahse a dan leh hrai hi ka hre vak lo a maw? Khan kah rawt atanga ka tlan thla khi zep thu cheng lo se ka kai ve deuh si a ni. Tlai ve deuh chal mai a, khi nachina check gate ka tihna bul bawk traffic point ah khian he ti hel kual tur tih kha chu ka hre ve a, ka bike kha a la pangngai ve sia, signal light kha kan pe ve ngei a ni, signal light ka kual tumna lam kha ka pe kha ka kual tumna lamah khan ka tum ai khan an tlan inzui tawt ang reng a. Ka huphurh leh deuh a, Tuipui bazar lamah khian ka tlang thla ta ringawt a maw? Signal light pe ve tho si khan hei ka tum lohna lamah ka kual huphurh khan ka tlang thla a maw? Mi dawr tualah hian a mawi tawk vel hi ka zuk thu vel vel mai mai ni tih tur ka zuk nei pawh a ni chuang lo. Ka zuk thu a, ka chho leh kha tah khan ka signal light Pek kha ka lo off tawh si lo a, ka chuan tah chuan ka kal tumna takah chuan ka han kal ta a ni. Signal light kha a ni lo zawng kha lo ni daih tawh sia, let chho zawng chuan a ni lo zawng kha lo ni leh daih tawh sia. Ka pel che ka traffic duty khan min rawn au a, a hnam tur tur kha ka la hrethiam chuang lo, hei ka pu lo ding teh ka Ka lo ding a, a rawn phei ta traffic pa te kha. Umm ngatinge ka pu i signal pek lohna lam hlir a i kual zel a. I chuti lo va zia lo ve ka ti a. Khawimaw ti nung leh teh tih kan ti nung leh kha a lo ni tak tak a maw. Signal light kha ka lo la off bawk si lo a, chhak lama kal tawh tur kha ka nia, let zawng kha chuan se vei lamah khan ka kal leh ta daih bawk sia, min ti phar buai vek alawm, traffic pawh a buai a buai niang ka ka phar buai vek alawm. Chu chhe thei ve hle mai a. Mahse Traffic pa te kha fel deuh a, kei ai naupang a nia. Amah khan a tlangval a nen ka upa deuh bawk a, e sir a van zial lo, a va zial lo e aw ka ti a, ania khan pawi ka ti hmel zawk a, license vel tih vel kha chu min check sak ta lem lo a, ti khanin a rilru kha chu awm deuh mahse kumah te kan lo upat zawk deuh leh Eng emaw avang khanin a insum ve deuh aniang chuan min kal tir ve leh ta hram a. Traffic phar buai khawp chu a zahthlak duh ang reng. A hrawm duh khawp ang a zahthlak dawn bawk si ang a maw? E zahthlak duh e. A hun lai chuan nuih kha za dawn miah lo mai a. E chi loh. A hnu a han sawi leh hian nuih hi lo za duh riau mai a. Nia, tunah hian khatah khan min ti duh viau phei se chuan nuih zat chi vak a ni lo. I enge office ah rawn chho rawh tihna tur kha ni ve daih mai maw. Mahse engemaw chenah ai naupang hi ka lo kawm thiam ve ngei man dawn ni kha. Sir, sir, van zia lo kan tihpui a ni ai pawhin ka tih hmel viau kha chuan mi hrethiam thei ta. Silhawkah chuanin i a kum zat hi thiante ka zawh leh loh phei chuan ka hre chiah vak lo a, kuanga kua ruk vel a intawng dah chuan ka tih lai khanin volleyball lampang hi ka tui ve a, keimah pawh kha tha ka inti ve a volleyball ah hi chuan mah chuan volleyball kha Khawzawl bialah chuan kan lar ve lai deuh kha a ni ta, volleyball beng tur khan kan kal a Sialhawkah chuan chuan Sialhawka kan va kal kha volleyball kha an Zan tai tawnah khanin an thulh leh ta daih mai volleyball kha. Lehkha kha kan thawng ve thlap nang a. Football chauh khan ti ta mai. Football khel tura kal kha kan ni chiah lo a. Mahse pakua team lek kha a nia. Thian teuh kha football pawh ti thei mai kha an awm ve nual ta. An awm ve nual ta khatia kan tum ber an thul tak ah chuan Sialhawk hi Sialhawk lam hianin ah. An tha nang em aw ka ti a, kha an thul chhan ber kha chu a lawmman tur kha an nei leh lo niin ka hria maw. Football kha an ti tel bawk sia, football leh volleyball tur khan volleyball lawmman tur a kha an nei leh lo ni ber ka hria, thil hlui nia nia kan chhiat chhiatna kan sawi ve tho a ni pawh. Thinrim tur bik a man dawn ni tawh an chhiat chhiatna hman lai ni mai a. Nia. An lo lawm ve phian mai thei sin. An che chhe ve kha ni mai maw? Ni e, hman lai nun a nia. An mahni pawn an chhiat chhiatna sawi dawn se ai tam kha sawi tur an nei ve theuh mai thei a nia. Chuan chumi tumah chuanin Pu Hrangmana te inah sawn ka thleng a, Tlanghninga nen kan thleng a, chuan Pu Hrangmana chu tih tak tak ang che phei chuan tunah hian an fanu hi zirtir tuin kan vengah a rawn awm leh nghal a maw? Tun thleng hian ka Sialhawkah chuan ka la hriat ber hi ni reng mai a, tin ka la Ka tan chuan enge Sialhawk mihringa ka ngainat ka hmel hriat va siam ve na kha a ni ta. Chuan Pu Hrangman hi kan thleng a, khatia football an han tih takah kha chuanin pasarih chauh kha football ti mi kha kan awm sia. Kan zingah khan pakua kha a ngai sia maw? Tah chuan ka thiante pathum pahnih hi volleyball chauh kal chhan hi football lam chu ti lo chi hian awm bawk a, an hming te sawi hial te chak awm a, mahse an thin te rim loh a ngem tih te ka hlau deuh a, inzawh loh chuan kan inhnawn kan inhnawn a football han thiante ti kim tur khan maw thiante a team ti kim tur khan Awm ve kha ngai sia, tih kim ve kha ngai sia. Tawpah kha chuan kei kha min hnawn tlut a, chuan kei kha ka tel ve ta lo awm leh football ah chuan chuan ball but pawh kha lo keng ve hek lo. Chuan engtin nge kan han tel tur kha u phai ro khan ih A ball but hlui a spare hi a keng a ni ball but pahnih hi. Chuan a spare hlui deuh tawh hi kha hei bun rawh tih a ni. Khami a ball but min bun tir ta han tel ve ta ngei a. Champhai Zotlang hi kan khel a maw? Champhai Zotlang khi khati lai chuan an lar ve a. Hei sawlamah phei chuan tlatlum ang reng a an hria. Hei Zara te, Tripia te, Mizoram Eleven a pawh lo chhuak te khan nia. Chuan ka tel ve a, a tirah kha chuanin defence ah hianin ka ding ve alawm le ding lamah hian. Chuan kan ti tir kha chu ka boruak kha tha khawp mai ka boruak kha tha khawp mai boruak kha naute inkhel te kha chu hei insual tih vel lampang a huai intih ve deuh lai kha ni ve deuh bawk nen cher then thawng viau mai la chuan naute ho kha naupang te te ni kha bum ta cheu bum ta cheu te kha kan tia kan au vel a ni e khan han tih kha Thiam hmel riau mai. Ball kha kan chang ve ta alawm le. Ball kha kan chang a kan lo dang ding ve ngei a. Min rawn chuh tur pawh kha a la tleirawl deuh a ni. Min rawn chuh mai hreh deuh a mah kha tawlh bek a tawlh bek a. Khatia ka khalh phei zel kha ka buai tawlh tawlh a. Min chuh mai si lo kha ka buai deuh tual tual a. Kan pet chhuak a. Pet sual chhe ta lutuk a. Kei ka pet chhuak kha ka pet sual chhe ta lutuk a maw. E ta tang kha chuan a mi khan zuam ta ri mi an chuh. Bawrh bawrh mai ni khan chuan chet a goal te kha kan inven chhawk a tikhan si Engemaw thi uan in a mawn le kan chak loh kha le chuan defence ah khan ka ding a ball rawn vawr kha ball ball thi vawr luang luang kha bin ka tum a bin ka tum kha kan. Bin tum kan hawi vak kha kan keeper kha a rawn up a awmin rawn man chut mai. Keeper lam kha ka lo en silo ball vawr chauh kha ka en si. A nak ah kan pet ri dung mai kan keeper. A pawt a men nui hluah hluah. Keeper hnung zang ah pet ri dup mai a. A sir ami chuan nui sal tuk. Chuan hian inkhel kha chu zo ta se chak lo nasa lutuk kha chu kan lo kan team work kha ka thin te hi kan pum khat tha phur nasa lutuk chu kan ni lo a mahse khati keeper hnung zan pe rik dum mai kha chu zahthlak ve tak chu a ni. A chi loh em mai tawh. Tin amah kha kan ti mi te keeper ten an rawn man dawn chuan leave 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 an ti alawm khatiang thingtlang goal vel duk ka ti helai kha ka insawi thiam ve tho bawk se a nih phung tur pawh chu a ni tho ta khan kan bang kha pawnah midang inkhel kan han en ve leh kha nula pakhat khaw dang ami Khawzawl a mite hi a lo zin phei ve a, i nge ka sa ang reng ai khan kha khan e ka lo tan lutuk cheu a min lo ti kha ka zah kha zuar te min lo en ve tih kha ka hre si i nge i lo tan en pawh kan duh hleinem ka ti. Ka lo tan lutuk cheu tih kha ka zak. Khawp mai a chuan ih rilru chu enge tlaia thlen ina chaw ei tur a haw kha ka hup phurh khawp mai lo thlen ina chaw ei tur a haw kha a hup phurh awm duh ang reng lutuk a. I thlenna ten an en ve che em? En ve e mahse an fing a niang mahse a nu ber kha an nga ti a tia nui deuh hak hian chu tawh ah khan a sawi maw ah inkhel tur lo kal kan football pet tur lo kal ni ve lo a kan tia che min ball zui duh vak lo a fiam thu tawh na khan min hmang duh lo aniang chu ah en ve e en chu amah chu khami tum khanin Kan team ho kha tha ve hrim hrim a, final kha keimahni kha chu hnuah chuan kan tel tawh lo a, midang kan khua mi kha kan chah belh phei ve a, football pet mi kan team a mi ho kha maw football ti mi ho a zo tlang nen bawk chuan kan an final leh a, chu pahnihna chu kan ni ve der tho a, chuan chumi tura ka chet chhiat Sil ho kar ringawt pawh khan deuh chu a tuka inkhel enna ko tlanga kan lo awm khan team kha kan la dam tho sia league system a nia team kan la dam tho sia haw san kha a rem chuang lo a a tuka inkhel kan enna khanin a ko tlang kan lo en kha nula nia ka hriat hmeichhe pathum thu tlar kha Khatah khan an bulah khan tha ka tih deuh ber bulah khan ka han thu ve deuh chat a ni field ko tlang ah khan maw ka han thu ve chat a ani thiante pahnih kha an nui an nui mai a ka ngaih kha tha lo khawp mai a chuan an nui nui a ani a hnuah khan an pa kha a chak An thingpui dawr siam a, kuhva han lei chhung kha lo nia. An nu bulah khan ka lo thu kha lo nia. An nu bulah ka lo thu si, ani kuhva lei rawn chhuk tha leh kha. Enge a in a fel a inthlahrung ve aniang chu. Ka hnungah khan a thu a, a hawi a hawi mai hla deuh deuh kha en a. A hawi a hawi mai tah chuan ka hre chhuak ve ta ka hre thiam ta maw khati ka hnua thu a khati a thian ten nuih nuih tak ah kha chuan an pa ber thutna kha ka han luah kha lo niin a hawi a hawi mai a chu tah chuan awm ka zak ve khawp mai a ruk chuan. Awle e khai a hlim awm a, umm kan nui nasa khawp mai a ngaithla tu te pawn ngaihnawm in ti a, a hlim awm in lo tih kha ka ring a, khati chin kha ni ta mai se la, ah hei sawi tawh ang khanin che chhiatna hrang hrang hi mihring ten kan nei thin a, tu ina min hriatpui lutuk lo te pawh a han zah chem chem na tur maw, mahni chauh ina kan hriat te ni emaw thian te nena han chet chhiat ang chi te pawh ka awm thin a. Khawilo kan kalna ah te rawngbawlna kawnga. Kan feh chhuak a, kan va chet chhiah te pawh, kan va chet chhiat te pawh kha thil awm thin kha a nia. Kha ang chi te pawh kha nuihza thlak tak tak hi sawi tur nei te pawh kan la awmin ka ring a. Amaherawh chu han public duh chiah lo te pawh kha awm thei a nia. Mahse kan sawi duh emaw khatiang a nih phawt kha chuanin helai platform ah pawh hian a theih reng a midangte ah tihhlim nan te pawh khanin thil tha kha a nia. Tun tuma kan han ngaihthlak tak pawh kha A hlimawm hle mai a, a zahthlak dawn bawk si a thin a na. Umm. Le, tikhan duh tawk ta phawt ila, lo dam tha ula, remchanga video lehpekah te kan intawng leh dawn nia u.